henu pakhat hi afama saber ana ihnu hian ama aya hlim le lom na sa he khovela hian an omlo hial mai thei ani fapa du tak nein an chung kwal chu an lom em maya ma se wandoi thak tak main chu an hlim na le lom na chu arei lo hle mai a chan chu anaw nei atanga akar rukna aliam meu chuan nu ber chuan nat na rap thak tak atwar ta thut maya apum chu chemte vi ang mai hian na atm ani hospital damdoi ina chuan apum le adul thwar velte chu an han endika doctor chuan anun atan a hlau thon om hle in ashita a hetiang thil hi an la mungai reng lo ani kumsom hni pakomi eleni chuan hlim takadam do in chwa sanin achung ko thar du om taktinen an hlim hle a achum khatna atan thil sham taka in zai chu apum pel tange mai ma se in an ho hnuwa apum ron na le tawak wak mai chu anasa in tor zo rwal ani talo amang ang ta hle mai ani ama nge in annuwa reporter hne na asoidan chuan khang hun lai khan chol mi lavin ana chunjom charchara ka soi thiam dan ber chuan mi tu emo in kapum kadula hian min vit mol ni mai hian ka sia a analu tuk ringot ti in asoi chhuak hialani chutiang a chan ber an sha theitak silawa chuan damdo in motor riroi a chuan phurin damdo in an panhngal tarum ruma thil engamotak chu ani nge mai eleni chuan naw apai ti ain sha chantir khan limle lom in apasal na thona office avakal ngala indi thei tak chung chuan railo in test na a positive ti langkul keng chung chuan apasal chu che tuarin avakwa chunga anita a thok nge ati chamchia eleni mai baka apasal po chu hunrei tak ata to anlo nga ahlel thulom om asia dawang chuan alolom ve boka ama ero chu chung hun lai chuan nu pala no pang takte chuan an ma a engthil mak tak nge lo thleng don ti reng an shelo ani har satna tam tak paltlangin eleni chuan naw chu apai ve zela apum chu alian sotin hanchet velte chu harsa ati theile maya apum chung no tela chu ngoi lai po nei lo ang main a chena sa bok ani football khel tu tur dik tak ani don hi ti te in apasal wesley po chuan achena sa theilu tuk chu in chuang ril rutak chung si in asoi thina ale lamzong tak chuan eleni po nu ni ve to mai dona an in ngei to chinvel te chuan a hlimril roveng veng thina ma se chu ti rwal chuan ngak chuak thei to don lo ang mai te in ain shele fo thina a in ring hlel ril rubok thin ani ti chuan thlakwana alo thlen mi chuan anna thun anai ni tur chu anno thleng ve ta reng mai zan khat chu eleni mu to thole chuan an mona khum alo hu dup ti asia a engthil nge thleng ti chu a chang hle mai anaw tui bo ma ke a aput ti a ngal thoya apasal wesley chuan damno in lampan puin man mo takin akar chuan chak in atlan pui ngal thoya an thlen hnu loka chuan eleni po asang tran ngal tamaya naw pai hun chung chu hun rei ve tak ni ma se anei hun chung ero chu darkar rei laute a fil ngal der mai kolina note du tak chu note lian thatak ni in pound som lai rit ani a doctor po chuan har sa takin naw ipai na chungin tuna chuan I hlen ta ti in note lo piang hlim du tak chu makti takin a thlir vonga note du tak kolina chuan engma har satna anei lem lawa an sia dawang chuan chumini la chuan anule apatinen in lama hon ngal chu an phalsak nge a chuti lai chuan eleni pum ero alanuam che alo ma se doctor chuan chutiang thil chu dan pa ngai om thin ani thule anuwa zoya adam le mai don thu in a hnem mol boka chung ko hlim takte chuan chung ko thar nen bulchan an tum le mek lai chuan har satna po alo in chan vele ta che mai le in lama hlim taka an omlai chuan eleni pum chu aron na tatwal tol maya chemte vi ang mai in a in sia ani kar nga na alo liam le meu chuan annat na chu azwal hle maya afapa po a enkol hlei the meu to lo doctor chu awa bele tange a ma se doctor ti chuan an chan na ngai bokin anaw paina le anei na a ati shol chena salutuk kha anyang om ha dam ro ti in anron shile rungot zel boxi a ma se kar khat alo liam le meu chuan van doina atung bota
chauka a bottle ati fai lai mek chuan apumna aron chhuaka anati lutuk chu chhuata aleta top maya ni khwa a shelo ngal zuita ani arang thei ang berin damdo in lam chu an pan le ta doctor po chuan lo endik ngal vatin thil dik lo engamotak chu alo nge mai manrua chi sang chu la khom ngalin oxygen an wa ngal vata apasal wesley po chuan doctor hne na chuan anupui anaw nei hnu loka ana chaudan le a omdan zong te ba ka an doctor ronina a chandan zong te chu a shil ngal mula chu doctor po chuan an chanchin an hriat chian hnu chuan ultrasound ti ngei chulin a sheta a man mo takin an ti ngal zunga chu ultrasound thlaka chuan thil che an mutatlat mai makti ema an ennon hnuwa chuan elini puma chuan nauti dang alola omreng mai an nauti thar kolina ai te dai hi aloni a ma se tu na chuan an shia du tak an shi thei chu an lom hle maya chuti rwal chuan naute le anu chu an nun na ader thong ti an shia a he naute lo om hi a om hun tur ai re anu puma alo om to awangin nun na chan pal a hlo om hle mai ani ti chuan eleni chu in zaina pindana chuan an nor lut ngal ta soka thil ro puile mak tak mai chu alo thleng ta eleni chuan fapa du tak anei le ta ani a fapa masa ain atia da izoka a hrisel na po doctor te chuan an endik ngal veka vanei thlak takin engma har satna alo nei lo hlau maya anu chuan a oma pom chung chuan ti chuan nangma ti ro te hi kar engmo zat liam ta a har sat na siama mintina tu kha ilo ni nge ya ma se tha e ka ngai da mangche a chan chu nangma hi thil mak thlen tir to te ro te ini awangin ati sapa chu no te chu te ro te ni ma se a hrisel na alo thavika tuna chuan in lama ho an phal sak le ta kumni alo liam le mi chuan thil engkim chu akal tlong hle a una mi pa pahni kolina le arona tipo hrisel thatakin anlo selian veta zela in chian thatak ani duna eleni le wesley te nu pa po in an chunga thil lo thleng mak tak chu ngai to le tin a hun lain harsa in mang angma se tuna chuan an fa te pahni te chu mangai le dua takin an enkol chho zela chung ko hlim tak ani zel ta ani